Naupang pakhat hian nu pakhat damdawi zawrh lai chu alo ruk saka. Chu nu chuan manin a thil ruk chu a lak let saka. Engwanga ru nge ani a zawh chuan mipa naupang chuan a nu tan ani thu a sawi. Chuti lai chuan restaurant nei tupa chu localin a rawn khap dai a. Restaurant nei tupa chuan inu a dam lo em ni tiin a zawta. Mipa naupang chuan a lu a bu ngawa. Chupa chuan a paisa porin damdawi nei tu nu chu a pe a. Damdawi chu a lak sakta ani. Chu nu chuan thinrim takin voi khat ma ti tawh suang che tiin a kalsan ta a. Restaurant nei tupa chuan a fanu kovin veggie soup la turin a hrila. Soup le damdawi te chu funin restaurant nei tupa chuan mipa naupang chu a pe a. Mipa naupang chuan a hmel chu en zawin soup le damdawi chu la in rang takin an in lam a pan ngal ani. Restaurant nei tupa buk kha rawn langin a hnangai chu ala thok reng ani. A fanu chuan a rawn kowa. Kutdaw a hma lawka lo ding reng chu a ei tur zawrh lai la in a peta ani. Order dang a ngei ven lai tak chuan luheia tlu in a lu chu na takin a saw a. A fanu chuan boipui vatin damdawi ina an et mit ngal ani. Apa din hun chu a thalo hle a. Chuda chapa a in engkol na sen so chu Thai poisa in nuai riat dawn ani a. Chu India poisa chuan nuai som pariat lai ani. A fanu chu a lungai hle a. An niang mi har sa ve tak tan chuan chutianga tam poisa chu nei ngei na om lo hrim ani. Doktor chuan kowin apa din hun kim changjok chu a hrila. An chen na in ngei po chu an zawrh alo ngei pha ta a. Zankhuwa in apa chu a om puya. Zinga a har chuan a bula lekha hi alo oma. Chu lekha chu mak ti takin a han ena. Apa in enkol na sen so chu engma pek alo ngai to lo ani. Lekha chu a chiar zela. Kumsom thum kalta khan apa in enkol na sen so zong chu damdawi pathum le veggie soup fun manga pek plak vek ani to thu hi alo in ziak ani. Kumsom thum kalta a an lo tangpui tak mipa naupang kha doktor alo ni reng maya. Lekha a chuan Dr. Prajak Arun Thonga mingsan chu alo om ani. Luka bungruk changsom thum pakhat tin mi in chunga an tia in du tur ang zelin mi chunga po ti ve ro.